Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini ah hian a tharin chibai kan buk leh cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha mi lo hmehsak hram hram thin turin thinlung takin kan sawm thar leh cheu a ni e. Chanchin thar kan ngaithla dawn a, vanduai thlak takin lirthei che sualna avangin mi pahnih ngawt mai an boral a, chungte chu hmun hrana thleng mah ni sela, tun tumah hian video pakhatah report te kan rawn tarlang dawn a ni. Ngaithla tan ang. Vanduai thlak takin vawiin March ni 18 kum 2026 nilai niah hian Khawiva Mini Hydel Project-a hnathawk lai Pu Lalhriatpuia kum 41, Lunglei veng laia cheng leh khawsa chu a sawk leilen hmangin leivung a paih hi lengkirah bek liam palhin a hmunah ka chhawn lovin a boral. He chhiatna leh vanduaina thleng chungchangah hian report kan dawn ain a sawi danin vawiin March ni 18 kum 2026 nilai ni chawhnu lam dar khat leh a chanve leh dar hnih inkar velah khan Pu B Lalhriatpuia kum 41, Pi Lalchhanhimi Machhani pasal Lunglei veng laia cheng leh khawsa chu vanduai thlak takin leivung a paih tur hi a sawk leilen hmangin lengkirah a bek liam palh a. Tichuan fit sawmkua vel zetah sang hi lum thlahin tah hian ka chhawn lova a boral thu a tarlang a ni. Hei hi Zone JB lam atanga kan lak chhawn a ni. He thil thleng chungchangah hian khawtlang hruaitu lam te kan theih ang angin kan bia a, chuta tanga thu kan dawn danin vawiin March ni 18 kum 2026 ah hian kum danga an lo tih thin ang thovin heti lai khawiva mini hydel project ah hianin tui an khuah chhung lamah te hian leivung tam tak awm thin a, chung chu chirh dup mah chang chang thinin Tichuan, khua a lo ro khian tui te an sah a, JCB hmangin heng chirh dum te hi an hai a, motor ah lawt in an paih chhuak leh thin niin an sawi. Tichuan, vawiin lamah pawh hian Pu Hriata hianin a sawk leilen khalhin heng JCB ina dum a hai chhuah te hi truck ah hian a lawt a. Tichuan, Mini Hydel Project khawiva kawng chung lamah hianin lengkir bulah a paih ta niin sawi a ni a. Tichuan hetia an paih hi engtin nge a che sual dan tak hi chiang taka hriat a ni chiah lo nachungin a bag liam ngei nia an hriat thu an sawi a ni. Tichuan, hetiang hian chhiatna leh vanduaina a thleng tih hriat a nih ve leh hian Police lam leh tin khawtlang hruaitu hrang hrang te hriattir nghal an ni a. Police lam leh tin Serkawn lam atang hian mi tlawmngai te rang takin an che chhuak nghal a. Tin, Lunglei veng lamai lam atang pawn mi tlawmngai te Local Council leh yma lam te pawh Tanpuina hna leh chhanchhuahna hna thawk tur hian an che chhuak zui nghal bawk a ni. Tichuan Disaster Force lam pawh a hmunah rang takin an thleng zui nghal a, mi pangngai tan heti lai hi kham lengkir te a nih avangin chet vel a awlai lo hle mai a. Tichuan mi pangngai hian heti lai vel pawh hi an pawh mai thei lo niin report kan dawnna hian a sawi bawk a ni. Tichuan fimkhur tak chungin heti laiah hianin mithiam bik te kalin thei ang angin a ruang hi la chhuak tura beih a ni zui ta a. Tichuan ruang te an lak chhuah fel theih hnuah hian tlema hmun rem deuh hlekah a ruang hi dah a ni a. Hetah hian police ten tih tur tul ang te inquest an ti zui ta niin khawtlang hruaitute kan biak chuan an sawi a ni. Tichuan a chetsualna hi kan tarlan tak angin Khawiva Mini Hydel Project kan han tih mai kawng a zuk pawh mar Patu kha ni lovin kawng chung zawkah hian leivung hi phurin lengkirah hian a bun a, tichuanin a che sual ta niin khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Tichuan a tlakna san lam hi feet 90 chauh chu nia an rin loh thu sawiin feet 150 atanga feet 200 inkar vel zet chu nia an rin thu khawtlang hruaitu lamte hian min lo hrilh a. Heti lai hi a awiin a kham em em mai a, lirthei pawh a insawh chhe hneh hle niin an sawi bawk a, mi naran te mi satliah deuh hlek te phei chu a hmunah hian an kal thei lo niin an sawi. Tichuan thiamna bik nei ten heti lai hian thei ang angin a ruang la chhuak turin an bei a, a ruang te an lak chhuah fel hnuah hian stretcher hmangin a ruang hi tianga khai chhuah a nih tak thu khawtlang hruaitu lam te chuan an sawi a ni. Tin thu chiang tak hi a la awm chiah lo nachungin Lunglei veng lai Local Council lam te kan biakna atang chuan zan intlaiah hian thei ang angin a ruang hi postmortem tura hmalak a nih dawn thu sawiin zan inah a ruang lumen a ni ang a. Naktuk March ni 19 kum 2026 ninga niah hian vui liam tura ruahmanna siam rilruk a nih thu leh thutlukna mumal tak erawh a la awm chiah loh thu min lo hrilh a ni. Tichuanin Pu B Lalhriatpuia kum 41 mi hian a nupui leh a fate pathum a kalsan a ni. Tichuan Pu Hriatpuia hian thihpui khawp hliam a tawrh ang chi te erawh hi chu chiang takin kan la report thei lova. Khawtlang hruaitu lam te kan biak te hi a hmunah kal chilh hlei thei lo te, hmun rem zawka lo ngaichanga lo nghak te an nih hlawm avangin heti lai an chetsualna tak hi kan tarlan tak angin hmun chhengchhia leh awi tak mai a ni a. Hruizen te khatiang hmanrua te hman ngai a nih avangin an pawh ve thei lo va, eng ang takin nge a insawh tih erawh hi chu an hriat bik rih loh thu min lo hrilh a ni. Awle khati zawng kha hemi chungchanga report kan siam theih chu a ni rih a, pawhin a van duai thlak hle mai a kan sawi tak angin a sawk lei len hian a bek liam ngei ni a hriat a ni a, tichuan a hmunah hian ka chhawn lovin a boral tih chu hriat a ni zui ta a, theihtawp chuahin a ruang hi buaipui niin lak chhuah fel a ni tawh a, police ten tih tur tul ang te tiin hma lak zel dan tur te ruahmanna siam mek a ni. Awle a pawhin a van duai thlak tak zet zet a ni. Eng pawh ni sela Pu Hriatpuia'n a kalsan tak te, a nupui fanau te kan lainat tak zet zet a. Kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui mawlh sela, a hmun ruak te luah khat sela tanpui an ngaihna apiangah te tanpui mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Vanduaithlak takin Kolasib DC nilai chu a boral. He vanduaina thleng chungchangah hian report kan lakna in a tarlan danin Kolasib DC Robert C Lalhmangaia kum 48, Pi Lalbiakhlui pasal Aizawl Chawnpui veng Kolasib DC nilai chu vanduaithlak takin vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini chawhnu lam dar hnih leh a chanve ah khan Aizawl Civil Hospital ah a boral thu a tarlang a, naktuk March ni 19 kum 2026 ni nga nia vui liam a ni ang. Tichuanin report kan lakna hianin Pu Robert-a Kolasib DC hi MCS a nih thu leh tin hei mai bakah hian Aizawl Chawnpui Veng Presbyterian Kohhranah hian upa ni lai a nih thu a tarlang tel bawk a ni. Hetianga a chunga thihna rapthlak tak a lo thlen chungchangah hianin March ni 15 kum 2026 Pathianni kan hman liam takah khan amah hi zunthlum nei natna nei te a lo nih avangin in enkawl turin Aizawl lamah rawn phurh chhoh a ni a. Tichuan thawktu doctor leh nurse lam te hian a nun chhan tumin theihtawp chhuain an lo bei a. Amaherawh chu Pathian remruat chu dan rual a nih loh vangin vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini chawhnu lam dan hnih leh a chanve ah khan a boral tak thu a tarlang a. Kan sawi tak angin naktukah vui a ni ang. Tichuan a nupui leh a fate pathum Pu Robert-a hian a kalsan a ni. Tichuan Pu Robert-a hi Kolasib DC awm tawh zingah chuan khawtlang mipuiten an fak rawn te zing ami a ni a. Kolasib khawtlang mipuite chuanin an DC hetianga an sun leh an chan ta mai hi pawi an tiin an ui tak zet thu social media platform hrang hrangah te an uina thu leh hla te an tarlang a ni. Awle a pawiin a vanduai thlak hle mai. Engpawh ni sela Pu Robert-a'n a kalsan tak te, a nupui fanau te, chhungkhat laina te, Kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Awle tuna news ka rawn tarlan tur hi tlemin a hlui deuh hlek tawh ti ta ila kar kal ta mi kha a ni a, amaherawh chu request te kan dawn avangin a tlangpui tun tumah hian kan tarlang leh dawn a ni, min lo hrethiam dawn nia. Vanduai thlak takin tlangval Malsawm Tluanga kum 24, Pu Zoram Muana fapa Zokhathar veng hnuaia cheng leh khawsa chu vanduai thlak tak maiin Scorpio hmangah che sualin a hmunah hian ka chhawn lovin a boral. Heti an che sual chungchangah hianin March ni 14 kum 2026 Inrinni zan darkua leh a chanve velah khanin a thianpa hian Malsawma hi min rawn hruai rawh a ti a, hetah hian Malsawma hian two wheeler bike a khalh niin a sawi bawk a ni. A pa in a sawi danin hetih lai hian a thianpa hian Melbourne-ah min rawn hruai rawh tiin a rawn phone a, hetiang thil a nih tak avang hian Scorpio zawk hi la chhuak tain Melbourne lamah hian a thianpa hi hruai turin a kal zui ta ni awmin a sawi a ni. Tichuan vanduai thlak tak maiin Melbourne khawdai deuh lawk Melbourne atanga KM thum vel Khampui an tih hmunah hian che sualin a hmunah hian a boral zui ta a ni. Hetia che sual chungchangah hian a che sual tih pawh hi hriat mai a ni lova, chutih rual chuan ralkhat deuh hleka lo awm te hianin Heti lai hian lunglum thawm ni awm tak mai hi an hria a, amaherawh chu a thawm atang hian lunglun lunglum thawm ni theiin an hriat chiah loh avang hian Melbuk khawtlang hruaitu lam te an va hriat tir a, inkhawdaiah khan lirthei lum thawm ni awm tak, lunglum ri ni awm tak bawk si a awm a, va finfiah teh u tiin an phone zui ta a ni. Tichuan hetiang thil a nih tak avang hian Melbuk khawtlang hruaitute pawh rang takin heti lai hmun hi an pan zui nghal thuai a, vanduai thlak takin Scorpio che sual hi an hmu zui ta a ni. Hetiang thil a nih tak avang hian theih anga rangin chhanchhuahna hna leh tanpuina hna hi thawh chhunzawm nghal a ni a, heti lai hi a khamin a awih. Kham chhe em em mai a, Melbuk leh Zokhawthar inkar khampui an tih mai kawng chhak lama lung lian pui pui awmna khati lai kha a ni a. A kham te hi a awiin a bung em em mai a, chuvang chuan chet vel pawh a harsa hle niin report kan lakna hian a tarlang a ni. Lirthei hi feet 150 vel zet chu a lum ngei nia hriat a ni bawk. Hetia mi tlawmngai ten a ruang an zuk dai pawh hian amah beisei tur pakhat mah awm tawh lo niin sawi a ni a. Tin, Malsawma pa in a sawi danin a ban ruh te, a ke ruh te, a khabe ruh te hi a chhia in a tliak nasa hle a, a hmel pawh hmuh tlak awm meuh lo niin a sawi bawk a ni. Hetiang thil te a nih tak avang hian theih ang angin dimdawi tak chung hian a ruang hi lak a ni a. Tichuan an khua Zokhawthar veng hnuai lamah hian a ruang lak a ni zui ta a. A tuk March ni 15 kum 2026 Pathianni chawhnu lam dar hniah khan tlangval Malsawmtluanga la naupang tak mai hi vui liam a ni zui ta a ni. Anni hi Presbyterian Kohhran an ni bawk a ni. Tichuan Pu Tlangval Malsawmtluanga pain heti an che sual chungchang a sawiah hianin Scorpio hi an kawlsak thin niin an sawi a. Tichuan a thianpa hi Melbourne lam ami hi hruai turin a va kal a, anni phei chu zan lam an inkhawm bang hi mu turin an inbuatsaih mek a, hetih lai hian vanduaina hi a lo thleng ta nia an hriat thu an sawi a ni. Tichuan Uitui lampang hian report pakhatah chuanin heti lai chesual thawm hi an lo hria a, rang takin an va finfiah a, lirthei chesual a ni tih an finfiah zui ta a, amaherawhchu Melbourne lam VC area te a nih avangin yma lam te va phone in an hriattir zui a, tichuan khawtlang hruaitute pawh thleng zui nghalin lirthei che sual a awm tih hi an finfiah zui a, tichuanin tiang hian Malsawmtluanga nu leh pa lam te hi vanduaina thleng hi an hriattir zui ta niin report kan lakna hian a tarlang thung a ni. A ruang hi lirthei atanga meter sawm atanga 15 inkar velah hian a lo awm a ni. Kan sawi tak angin Malsawmtluanga pa hian hetianga a fapa a hmuh hian a ban ruh te, tin a mal ruh te, a khel ruh te, a khabe ruh te hi a tliak chhe nasa hle niin a sawi a, hmel pawh hmuh tlak pangngai awm tawh lovin theih ang angin an inrem khawm nawk nawk a ti hian an la chhuak ta niin a sawi. Tichuan kan tarlan tak angin Pathianni kan hman liam takah khan ui tak chung leh ngai em em chungin thlah liam a lo ni zui ta a ni. Awle pawhin a vanduai thlak hle mai. Engpawh ni sela Malsawmtluanga'n a kalsan tak te, a nu leh pa, unau te, kan Lalpa Pathian chuan thlamuanin awmpui se tin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Thlirtu leh ngaithlatute zingah a hlui tawh tih kha kan awm leh mai thei a, amaherawh chu request kan dawn avangin hei hi kan rawn tarlang ve a ni tih kan sawi ni se. Awle khati zawng kha tun tum atana chanchin thar lam te kan dah chhuah thei chu a ni a, thu kam hnih khat lek khan neih lawk kan duh a, hei kumin kum 2026 kan her chhuak chho va, keini Rumliana YouTube channel te chuan Mizoram chhunga thil thleng lian tham te kan han report thin a ni a, tah chuanin a chang hi chuan a thawi pik thlak tih chang te pawh hi ka ngah thin a, kan channel thlir ngawrhtu tam tak phei chuanin tawngtaina chungchangah pawhin inthawh nasa hle tih te kan hria a, a mang an thlak em a ni. Kan ramah hian ruang inchhar kan tih te, accident avanga thalai duhawm tak tak mai nuna chan chanchin te kan hre cham chi mai chu a ni a, a pawi em em mai a, a bikin lirtheia chetsualna avanga nuna chan hi kan nei cham chi mai chu a ni. Hemi chungchangah hian mitin te, chhungtin te kan fimkhur hi chu a van tul em aw tih hi ka rilruah chuan a tla lian em em mai a, mitin mai hian chhiahna hi kan duh lo va, kan tawngtai a, Lalpa buaina chhiahna lakah hian min humhim ang che kan ti a, mahse chhiahna hian engtik ni emaw chuan kan banah a kai tho tho thin chu a ni si a, a pawi thin teh chu a ni. Engpawh ni sela ni e, tun tumah hian kan sawi duh chu heng accident kan tih ang chi chi hrang hrang te hi an duhthlan leh an fimkhur loh vang liau liau a thleng a nih bik loh vang hian an hun tawn, an hun kha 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 a lo her chhuak ve a ni mai a, chuvang chuan mitin mai hian engtik lai pawn siamtu kan hriat a tul a. Ka hun hi engtik nia maw chuan a la tawp dawn a, tunah hian mite hun tawp lai lainat awm tak tak mai kan ngaithla a, amaherawh chu engtik nia maw chuan tuna kan channel thlir a ngaithlatu pawh tin report thintu ngei Rumliana youtube channel neitu ngei pawh hi engtik nia maw chuan thihna rapthlak tak hian ka banah a chelh hun, in banah a chelh hun a la awm dawn a ni. Chu hunah chuan thlamuang takin chhungte hian min thlah ang em? Chhungte hian thihna rapthlak tak an tawr chu an tuar chung hianin vanah lawi tur beiseina lian tak nen min thlah liam ang em? Chumi ni lovin thihna rapthlak takin chhungte vi ang mai a na a an thinlung a hliam lai ngei pawh hian vanram chang pha lo tur ang hiala an ngaihtuah thinlung hian a tihnat bel ang em? Heti lai te pawh hi thlirtu leh ngaithlatute hian kan ngaihtuah tel a tul tak zet zetin kan hria a. Chuvang chuan Kristian te ah chuan kan thih hnua van beiseina hian thihna pawh hi a nihna takah chuan. muang ten min tawrh tir thin a, nem ten min tawrh tir thin a ni zawk. Chuvang chuanin he thihna rapthlak takin kan chhungte a den hunah hian eng angin nge, engin nge thlamuan anga, engin nge tina ang tih lai hi kan ngaihtuah tel a tul em em a ni. Chuvang chuan thlamuang taka thihna kan hmachhawn hunah pawh kan chhungten thlamuanga min thlah a, pa ang chhungah chawl ngei tura ngai min thlah liam theihna tur atan hian nitin kan hun hman hi kan fimkhur a tul tak zet zetin kan hria a. Chutah chuanin enge kan tih thin vantlang khawtlang te tin kohhran angah te pawh kan phak ang tawkin Pathian tia rawngbawltu kan ni em? Chhungril tak taka Pathian hretu kan ni em tih lai te pawh hi kan inzawh nawn fo tan thil duhawm tawp niin kan hria a, hei tawi tein kan sawi belh lawk a ni e. Video te min thlir sak thin a inzavai chungah ka lawm e.